Aw hei a inkhawm vanga kawm chhakah thil an ei mek a ni ulawm a te nen tui ang ulawm enge i ei chau sa tui lei maw le alu chawp aw hei hei hi enge an dawr hming hi red vanda tih a ni maw guest house tih a ni hi hei ulawm an a thlalak vel min lo hrilh mek a hei. Vawiin kha skywalk ah kal dawn ro lo tute nen nge kal dawn eh nuam dawn ve tip top dawr ho skywalk an kal dawn a hei sente pawh ei zo chiah a saw man te an pe fel mek a kei chu ka rilru la tram lo chuan fenta pakhat te hi ni mai te hian chuan sunday chawhnu ah hian tiang inkhawm vanah hian a nei zuai hi nuam reuh hle bawk a lai hi a thengthaw nuam bawk sia hei hmun hi a reh bawk sia. Bawma dawrah kal lawk ang aw tip top computer let's go Lawma dawrah tip top computer ah kan awm mek a zema buak veng lai a ni a hei helai ah hianin thil printing te leh hei photo shoot te leh ting hrang hrang kha a tih theih a helai hian photo studio te a awm a chuan hei hetiang ang chi thlalak frame te leh tiang chi zawng zawng khi khawih thei vek a in lo dawr ve ngei ngei ang a hei englo te pawh. Thil xerox photo copy te leh tih zawng zawng chu an khawih vek a ni helai hian khawih theih lo pawhin nei vak lo hei tunah phei chuan camera thar tha deuh a nei tawh leh nghal a he nei tu pau lawm a ni khua nimin ai chuan tlem na zia ve tawh a ni nimin kha chuanin ro mai a tam lutuk a buh hleih theih loh a seling te saw bo vek a hei tunah chuanin a hmuh ve ve tawh chu a ni a nuam a sin aw zem bawk chu khawthlir hi a tha sia hei thingpui te in zo tawh bawk a bawngkawn lamah kan va phei ve hluai nge chu hotel lamah ih mikhual te an nei nual a chu kan va lang ve hrim hrim reng ka tia hei hotel business ah hi chuanin sunday leh sunday lo pawh hi awm tak tak lo ti mai ang. Mikhual an awm kha chuanin Sunday pawh tikhan hei sawtah duty ve reng te ngai thin a, an naute ho an awm an fel ka ti hlawm khawp mai a hei, mi hi an awl hle em em a, chu chu kan va kal ang a, duh leh engemaw ei tur te kan ken sak ang a, thil tui deuh te hei Sunday te a nih angin an va ti vel dawn a ni aw. Ka ni te inah inhnuaiah ka awm mek a, sawtah sawn Buangpuia a awm a saw a intuam nasa khawp mai a, hei hliam a lo tuar a zir lo khawp mai. Aw a ngam lo a tawng palh a ni, mahniah damdawiin ah a awm a, a rawn chhuak zo chiah hei a awm leh tep hman alawm, mahse hei awm a ngai lem lo e a zia e tha vek e. Zawlte chu dam tha tawh hei lo bye bye ve rawh zawlte hei youtube ah i lang dawn lawm kinah hei hetai kan ni kan ni fel em em mai ka pa te unau ber a nia hetai buangpui a nia sawtah sawn a pasawm a awm a ni lo thleng ta ka rawn leng thei dawn hei Moses a te chuan te an lo lang saw ngatinge heta an lo awm teh thup a eh in hawn kher eh chutia lo nau amit sa haw chiah nau ka rawn thleng ve chiah a ni building chu a nia bawngkawnah Saint Joseph School hei Saint Joseph School vei lam hi aw a bul chiah ah hian Hotel Delano a awm a ni chuan a chung berah khian khi Delano restaurant a awm a umm chuanin lo kal ang a hei a hnuaiah khuanin parking te pawh a awm a tha deuh mai mahse first floor atangin kan lut chho ang e vawiin chu chhung a lut chiah heng te an lo duty Jenny te umm aw ti lang chiang lo ang tihian reception area. Hei an rawn lut ang a, hei souvenir shop te a awm a, tah hian room engemaw te an lo awm tar phei nghal duat dawn ta a ni. Chuan inchung chhoh dawn chuan elevator ah te pawh chhoh theih a, stairs ah te pawh chhoh theih a. Ka lo han chho ang aw. An thleng ta, an thleng ta e. Ei tep tawh a, chawhmeh ti lum vel ni hei. Umm aw Sangi lang ve duh nih chu. Lo hawi leh la pangai deuh hlekin. Aw hei Sangi ni. Aw i an khua kha East aw East Phaileng aw hei Sakhi Sakhi sa maw hei e an tui dawn ve ni Sakhi sa te an hmuh dawn ang hi. Helamah hian eng nge umm a khawrh lian tha e. A ril a ṭam a nia. Ṭam vak lo hi chuan khawrh len a har teh mai nia. A harh ve a nang nu hi maw. Hman harh ve. Hypnotize ang che aw. Hypnotize dawn. Aw phei tep tawh room chhung an lut leh lawk a. Parda te an lo siam vel ni hi. An bel nasa khawp mai. Chuan bike hi te lang ve reng reng ang. Tunah chuan khalh khat lutuk a. Heng Kawasaki Z800 ni maw. Khalh chak ang khawp mai. Thil ang tifai deuh ang a. A rawn ride pui ang. Tunah chuan hei hi khalh ho leh phawt mai ang aw. Sila ngai hei pawh hi. Aw hmeiin lamah Thuampuiah chiang tawkin ka hmaah scooty in motor a su a, mahse hei kan kai tho a, chutah sawn a awm a mah chu a thi ve nual mai, mahse a harh tha thei hlauh e, a zawi vek a tirah khanin a thi maw ka ti hman a, hlauh hman zia chu a zu tlan chhuak nghal a hei kalsan leh nghal mai ang aw. Hei chiah Francis leh John an Bike an hnuk phei dawn nih hi hei hi John-a bike ve thung a pa siin an an bike lak thei tur hi kan en lo lawk a rawn chawi pui ang chauh rawh an dah lawk ang bawngkawn an la phei nga an siam tha dawn nia sawtah heti ang chi deuh tho hi bike pakhat second hand an lei maw an A tha lai lai kha an dah khawm dawn nih chu chuan tikhan an rem khawm anga nakinah chutah intlan siakna hman turin racing na hman turin pui a sin bike ruh ro in an in pawt phei dawn e hei bawngkawn thleng peih awm loh khawp mai thui ve zek ania kawng velah motor tlan a awm ve nual zel bawk sia motor lian chinah pawh a rawn tawk phei nual mai a chhukah chuan umm a brake a nei si lo a saw sawn maw a hnung atanga thawh a inlo a ngai umm tluang a ngai ang ah zawh te chaw te ka lei a hei heta hi lunai lunai ei tur hi tiraw tui deuhin ei dawn nia aw. Hei tluang takin in te ka thleng tawh bawk a an duh tawk tawh mai ngawin tan chuan hei a tir khan rawn vlog pawh ka tum em em lo mahse hei han ti deuh thut a nia tla chawp deuhin lo hmuh nawm lutuk kher lo mai thei a mahse tawp thleng min lo thlir sak thin avangin zavai chungah ka lawm em em a chuan hei tikhan content dang te pawh rawn ti leh zel kan tum ang a. Min lo like sak zel ula, la subscribe loh kha chuan min lo subscribe sak zel tur a rawn dil bawk chu a nia. Tih leh zavaiin tha hmang tui vek ule. Bye bye. Bye bye. Bye bye ve rawh.